tlangpuiin tunah chuan kan hriat theuh angin kan mobile phone hman thin te chuan camera a nei nghal zel tawh a, kan thian tha te leh kan mi duhsak zawng te pawh awlsam takin thlalak te pawh kan thawn thei ta. Kan application duh zawng zawng Instagram, Messenger, WhatsApp leh thil dang tam tak hmangin kan message zung zung tawh a, chutih rual chuan hetianga kan thil thawn chhuahna ah hian kan fimkhur a pawimawh zia tuna kan chanchin sawi tur atang hian a lang chiang hle awm e. Portuguese nupa tuak khat te chu nitin message an inthawn ziah thin a, mahse an pa zawk mi nunnem, mi fel tak chu a nupuiina a thlalak thawnna ah chuan a ngaihna a hre lovin mak a ti hle mai a, Chu thil chuan an inneihna a tih tawp tir ta hmak mai a ni. A nupui Iris-i chu nu chhe lo leh nalh tak niin mipa tam tak mit fukna a ni thin a, amah erawh chu mi zakzum leh kawl hrawng chi a ni lem lo a ni. Hmeichhe duhawm tak niin mi zingah pawh awm tam lutuk lovin a thiante hrilh angin dating apps te chu a hmang tangkai ve hle thin a ni. Mi chi hrang hrang te nen chuan an inbe nasa ve thin hle mai a, chung zingah chuan Thomas-a nen chuan an inmilin an inbe nasa thei hle a, a tawp a tawpah phei chuan phone atanga inbiak mai duh tawk lovin thutlukna siam dunin inhmuh an tum ta a. Tichuan online-a an lo inbiak thin tawh avangin an innel sa hle mai a, amah erawh chu inhriat chiahna thuk tak erawh chu an nei lem lo a ni. An inhmuh tirh chuan an zam dun hle mai a, bar ah te kal dunin hun hlimawm tak an hmang dun ta fo thin a ni. An inlei china chuan that lam pan chho zelin an nuna an thil tawn tawh leh an duhthusam te chu sawiin an ti ti nasa dawn hle thin a ni. Thomas-a chuan a hmangaihin a duat thiam thin hle mai a, Iris-i hriat miah lovin an pahniha an zin khawthawnna tur ruahmanna a lo siam fel vek a, Chung thil Iris-in a hriat chhuah phei chuan a hlimin a lawm lehzual hle a ni. Chutia an zin chhuahna ah chuan Thomas-a chuan a thinlung zawng zawng hlanin inneih a duh thu a hrilh ta a. Iris-i pawh chuan a beisei ngai loh chutiang zawhna a dawn avang chuan lawm takin a lo pawm ta a ni. Inneih thutlukna an siam fel hnu chuan sawm bik mi tlemte te nen Inneih ni nuam leh hlimawm tak chu hmangin an hlim hle a, chu chu an nupa nun kal chho zel tur atana bung thar an kaina ni a lo ni ve reng ta mai. Dinhmun inang leh hmun khata awm tanin bul an tan thar ve thei ta a ni. Innei thar dangte ang bawkin an innei thar tir chu an hlim dunin an inthlahlel dun thei hle mai a, Honeymoon hun hlimawm tak pawh am taka hmang dunin hun tam zawk chu intihhlim nan an hmang nasa thei hle thin a ni. Mahse an nunah thil danglam tak a lo thleng dawn tih reng an inhre lo a ni. Mite reng reng pawh chuan nupa e kawp chawi inrem tak niin an hria a, Thomas-a chu mi tha tak leh mi tumsang tak a nih bakah a nupui hmeltha tak Iris-a chu mite tana nelawm tak a ni a. Mahse kan hriat theuh angin Pawn lamah lang pangaiin tha famkim angin lang mah se, a tak tak chhungril lamah erawh chuan an nun famkim lamna tam tak a awm ve thung a ni. Tichuan hun te lo kal zelin an inneih atanga a thlarukna ah chuan an chenna apartment chhuahsanin mahni in ngei chenna in tur an lei ve thei ta a. Amah erawh chu chutia engkim tluang taka a kal lai chuan an hnaah sum lamah harsatna an tawk chho tan ta tlat mai a. An hnathawhna company lam pawh tla chhe tial tialin mimal kuta hlan a lo ngaih hial takah chuan Thomas-a pawh chuan loh theih lovin a hna a bansan a lo ngai ta hial a, chu thil chuan an nupa nunah pawimawhna tam tak a lo neih phah ta a ni. Chutia hnathawh ber nei lova a awm takah chuan thlahlawh bilaka nupuite pek tur a nei ta si lo. An nupa a an ngaihtuah phak ngai loh chu an tawng chho tan ta a, an nupa inkara inthian thatna te chu an sum leh pai harsatna in a thlak thleng zel ta mai a, nupa hlim dun tak ni thin kha an harsatna tawh avangin an nun a ngui ta ruai mai a ni. Thomas-a pawh chuan a theihtawp a rangin hna ruak a hriat ang ang te chu duhthlan tur dang a neih chuan si loh avangin a rem rem a melh nghal zel a, Vanneihthlak takin insurance business ah hna a hmu thar hlauh mai a, chu chuan beiseina thar rawn siam lehin engkim chu pangngai taka a rawn awm tir leh a beisei hle a ni. Tichuan a hna hmuh thar chu thawk tan nghalin Iris-i nen erawh an inhmu tam lo hle thin a. Insurance, sumdawnna lam a nih avangin kawtthler hmun hrang hrangah te kal kualin a hun tam tak a hmang ral thin a. Chutih lai chuan sum tam zawk a lak luh theihna tur ni ngeia a hriat avang erawh chuan a theihtawp a chhuah thin a ni. A hnathawh thin ang a lo nih tak loh avangin a nupui nena hun hman dunna hun neih chu a harsa tawlh tawlh mai a. A chang phei chuan hmun hla tak takah te kalin kar tluanin a thang bo a. Kar tawpah chauh a nupui nen hun an nei ve hman hram thin a ni. Chutih rual chuan Thomas-a thawhrimna phenah chuan a nupui chuan a thlawp tha em em thin a. An lei taksa awm dun thei lo thin mah se, a nupui Iris-i chuan engtik lai pawhin a hmangaihna leh duhsakna chuan a thlawp tha thin hle a ni. Thomas-a pawh chuan a sum thawh chhuah ang ang te chu a nupui a pek theih tawh avangin a hlim hle mai a. Hnathawka a zin chhuahna hmun hrang hrangah chuan harsatna te chu a pal chho ve nawk nawk zel a. A hmangaih em em a nupui chu hmuhna hun tam a nei thei lo chuan hrehawm a ti hle mai a. Mahse an inlei chinna inṭanna chuan tawpni a nei dawn tih reng an hre lo a ni. Thomas-a pawh chu a hnathawhnaah a ti ṭha thei hle mai a, hnaruak dang in aṭanga thawh theihna tur te pawh chu a dap kual pah reng bawk a. A thil hriat thar te chu a nupui hrilh hlan a nghakhlel tawh hle mai a ni. A nupui nen chuan eng hunah pawh inbe pawp rengin thlalak chi hrang hrang pawh an inthawn tawn nasa ṭhin hle a. Tum khat chu amah chauhin a hnathawh ban hnuah bar-ah kalin mi hrang hrangte nen chuan an inkawm nasa hle mai a. Chumi zingah chuan a hmani daih a, a hmel hriat tawh nu pakhat nen chuan inkawmin an titi dun vel a, an hnathawhna a an hotute nen pawh an lo inhmelhriat a. Chu nu chuan a ina leng tura sawmin an innel hle mai a, mahse a nupui neih tawh a hmangaih em em Iris-i chu hre chhuak zawkin chu nu sawmna pawh chu a hnawl leh ta a ni. A nupui erawh chuan eng thil nge a tih tak le? Ninga ni zan danglam takah chuan a tih thin dan ang thovin Thomas-a te nupa chu message te inthawnin an hlim dun hle mai a, kar thar lo awm tura an thil ruahman tawnna te chu an sawi nasa dun hle mai a ni. Iris-i chuan thlalak chi hrang hrang te chu a rawn thawn nasa hle mai a, thlalakah chuan thutthleng a ngaihno bei taka a thu diai mai a va thawn a. Thomas-a'n a lo hmuh chuan vannei a inti hliah hliah mai a, amah erawh chu a nupui taksa vel chik taka an en vel chuan mak a ti ta hle mai a, Iris-i chuan thil hmaih palh a nei ta tlat mai. Thomas-a'n ngun taka a en chuan a lo hre thuai mai a, eng thil nge ni ta le? Iris-i chuan an inneihna zungbun a lo bun lo tlat mai. Thomas-a chu mi fingfel tak a nih avangin A nupuiin thup tum deuh ni awm taka a inhliah te chu a lo hre ta chat mai a. Hun rei lo te liam ta ah khan hmangaih takin an inbia a, mahse a thil hmuh chhuah avang chuan engmah lo maiah a lo chang ta a ni. A nupuiin a rukin nun tenawm tak a lo nei tih chu a hre chhuak ta vek a, a nupui hmelthatna phenah chuan inbumna thuruk a lo awm reng mai. Mahse chu thil chu Thomas-a chuan beidawn nan a hmang duh miah lo ve thung a ni. A nupuina a lo phatsanna chuan a chhawng hle mai a, a thil tih sualah chuan ngaihdam pawh duh lo hmakin inthenna lehkha a ziak fel ta a ni. A tan thil awl ai tak ni lo mah se, a thil hmuh chhuah chuan depression a siam nasa em em a, engmah tih chakna leh phurna a nei thei ta reng reng lo a ni. Tichuan, an inthen fel hnu chuan khawpui hmun hrang hrangah a hna avangin a zin kual zel tho a, Chutia a zinna hmunah chuan tum khat chu bar-ah lengin khawhar taka a thut lai chuan kawngkhar rawn inhawng ri hria a, a va hawi phei chu a hmel hriat thin an naupan lai pawh a a kawm ngeih thin em em. Angel-i a va hmu ta thut mai chu an hlimin sawi tur an ngah hle mai a. Thomas-a pawh chuan nupui a neih tawh thu leh a then leh tawh thu an chanchin zawng zawng te chu a hrilh ta vek a. Angeli pawh chuan mak a tiin a khawngaih hle mai a, chutia an titi dun mawlh mawlh lai chuan bar pawh khar a lo hun ta der mai. Angeli chuan a ina leng tura sawmin Thomas-a pawh chuan a lo hnial lo hle mai a, tichuan tete atanga inkawm ngeih kum tam tak a liam hnua an han inkawm leh thei chu an hlimin an lawm dun hle mai a. Hringnuna kailawn thar rahbi chu zawh chhoin bung thar an kai leh tan ta a ni.